Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek chu hei tun ṭawm chu VDP vuak hlum David-a thihna thu thar kan ngaithla ho leng a, Pastor lam thu kan hre thei ta tiin he channel a rawn sawi tu hian caption ah a hmang a ni. Eng chiah nge a rawn sawi tih te Pastor lam thu a tih tak Pastor lam thu a tih takah hian Pastor lam hian eng nge a rawn sawi tih te kan ngaithla ngaithla ho ang a, kan lo chik ho dawn nia ngaithla phawt ang. Chungphul Sih Sawm Report, The Other Side of Airfield Incident, David Lalmuanpuia Tuirial Airfield VDP Kumpuan Committee te kut thlakna avanga boral chu nimin ni 28 thla 12 2024 khan kan ral a. He hun hmangtute hi hriatna FB group te kan ni. He programme ah hian hun kaihruaitu Chairman atana ruat ka ni a. Engkim a tluang dawn emaw tih laiin kan thenawm maiah ruang lo thleng tur dar hnih leh chanve vui tur a awm a. He hun hmang leh tur hian ka hmanhmawh hle nghe nghe. Darkar chanve vela zo mai tura inngai ka nih laiin darkar khat leh a chanve ngawt hun kan hmang a. Hetia kan rei viauna chhan pawh hi David-a khawngaihna leh side lehlam demna thuleng vel a tam luat vang a ni ber. Mizote hian tun hma lamin hmeithai leh pachhia te kan lo endawng fo thin a, tun hnu hian kan social organization te zarah nasa takin hmasawnna a awm bawk. Hetih lai hian a tak takah chuan inthliarna chu a la reh vek chuang lo. David-a boral thu social media hrang hrang atanga ka lo hriat khan amah leh David-a chhungte lam atang nghal chat ka ni. Helam hawi hian article pahnih lai ka ziak hman nghe nghe. Heng social media report te hian David-a tuat. Awle, hemi chungchangah hianin pawisa hi an sawi danglam nasa khawp mai a, a changin cheng singhnih sang li a bo an ti a, cheng singhnih sanga bo an ti leh thul changin singhnih sang rawk an ti leh thul. Eng ber nge dik tih pawh hriat harsa khawpin an sawi danglam nasa a ni. Amaherawhchu hemi chungchangah kher kher hi chuan a dik ber hriat a har a pawisa bo ber kher hi ngaithla zel phawt ang tinge a rawn sawi. Tihna an dem vek a, VDP Kumpuan Committee ten David-a an sawisak dan leh a chunga kutthlak an duh thawh lutuk nia lang te hi kan la dem reng bawk. Mizo te hi lal nei in awpa ro inrel thin kan nih lai khan thuneihna tawp neitu chu lal a ni. Tunah chuan lungsi lo chunga min awptu India sorkar dan siam te hi kan chunga rorela thuneitu a ni ta zawk a. Heng dan te hi zawm mai tur kan nih laia kan pal zut fo hian buaina tam tak min thlen mek chu a nih tak hi. Thihna chu David Lalmuanpuia hi date ni 18 thla 12 sanghnih 24 zan lai vel khan a boral a. A boral chhan hi Airfield veng thar Presbyterian Pastor Quarters rawka cheng singhnih sangli bo thu leh He thila rinhlelh a nih chungchanga Kumpuan Committee ten kut an thlakna vang nia ngaih a ni. Pastor Quarters rawk a nih hun hi dar ruk leh chanve atanga dar sarih leh minute 20 inkar a nih hmel a. Quarters rawk a nih thu hi inkhawm ban Pastor chhungkua ten in an thlen hnuah hriat chhuah a ni. He thil thleng hi Pastor te hian an bul hnai a awm tual upa pakhat leh KGP leader chu hrilh nghalin inkhawm bang thenkhat pawh an lut ve nghal a. Kalkhawm ho zinga mi thenkhat chuan inkhawm kal pah a David-a leh a thianpa duhsak a, Pastor Quart. Awle, hemi chungchangah hianin mi hausa, mi awm tha duh lo, ruk ruk hmang, addict bawk lo ni ta ang sela chu David-a hi. Kumpuan duty VDP te hian an khawih duh kher ang em tih chu ngaihtuahna thui tak min neih tir a ni. A chhan chu mi hausa leh thil ti thei chu duh pawhin kan zah a, thil tha lo lo tih pawh ni se kan ti lui ngam lo a ni. A chhan a chhan chu thil ti thei zawk an ni tlat a, dan in awmzia nei thei tlat lo a ni. Anmahni chungah dan ken kuah dawn chuanin. Quarters bul hnaia an hmuh thu te sawi chhuakin an zinga mi thenkhat chu kumpuan lama inhmang an lo nih bawk avangin he thil thleng chungchang hi an remhriat angin an bawhzui ta a ni ber. David-a leh a thianpa an rinhlelhna chhan pawh hi an tun hma nun dan leh an pawi lo khawih tawh thin nen anni bak hi airfield veng chhungah rinhlelh tur an awm lo niin an sawi. He thilah hian ka thuziak hmasa lama Pastor in kum puan lama David-a te thian dun a report avanga vawhlum ta nia rinna awm mek ka lo tawmpuina chu thudik zawk ka hriat tak avangin ka paihthla ta a ni. David-a boral thu hi ni hnih hnuah a tlang thang chauh a, VDP kumpuan committee ten hmeithai leh chhumchhia zawk te chungah hian kut man pawh awm lovin diriamna an lantir niin mipui tam zawk chuan kan ngai bawk. Hetiang a nih lai hian VDP kumpuan lam hian nasa takin David-a hi an vuahin an ngaihsa tih leh he thil a mawhphurtu ber a ngaih theihin David-a a ngaidam duh lova, kumpuan committee lama petu leh Khawngaihna lantir duh lo tu angin bialtu pastor chu kan ngai thup a ni ber mai. Hei pawh hi ka paih thla tel bawk. Pastor quarters ah Dep. Aw, Uaime Airfield Uaime te khanin thu chhuan rawn siam tawh a, kan hre theuh ang a, khami thuah khanin anmahni intih mualpho thu leh Pu Hriata Chhangte ukil meuh pawh a rawn tawng chhuak a, a thinrim hle bawk a ni, a insum thei lo a, Airfield Uaime te kha an mawl a ti hle. Khami chungchangah khanin thuchhuah te pawh rawn siam ve a rawn siam ve hial a ni. David-a kan ral zawh hian ralna hun hman zawh ni lovin YouTuber pakhatin David-a nu a kawm a, a kawmtu hi kan motor a chuang haw tur a nih avangin kan nghak a. Hetih lai hian Tuirial Pastor Quarters chu mi thenkhatin an veng tih thu an rawn sawi a, kan kalpui thenkhat chu an ter nghal hle. A remchan lai tiin a hmun a zuk kal thain kan hre ta a, hetih lai thleng hian ka rilru a la danglam lo. Pastor Quarters ven a nih lai thlalak theh darh lam hlir ka lo ngaihtuah nghe nghe. Kan zuk thlengah duty an lo awm lo va, Gate ah ka lut nghal, chutia a lo free tak viau ah chuan tiin hmanni social media lama misual luhna kha ka han en nghal zat a, a hnuaia plastic tui zem sir chunga quarters rawk tu luhna hnu hma ke hniak hnu leh bal kai te chu ka en leh a, thla te ka lak mek lai chuan pastor ni ngei tur chu a lo chhuak ta a, a quarters vela midang welcome vak lo tura ka lo suangtuah lai chuan chutiang mihring chu a lo ni lem lo va. Ka biak leh zawhna te pawh chu ka beisei phak bakin min chhang mumal ta daih mai. Pastor thusawi. Min chhang mumal ta daih mai tih kha Pastor lam thu a nih hmel ta a, uluk taka ngaihthlak chian chuanin thenkhat hianin ngaithla chiang full lo hianin kan ngaihdan kan lo siam leh pawp pawp thin a, chuvanga dik ber lo a ni. Thu dik tak leh thu chiang zawk an hriat duh chuanin video te hi a full a kan en te a ngai thin a ni. Uaime te thu rawn post kharin anmahni tih mualpho thu a chen em em pakhat chu video record an neih thu an sawi a amaherawhchu khami video record ah khami video record kha rawn pho lang leh si lo a an pho lang an pho lang an pho lang ngam lo nge nia an nei lo zawk an a thuin an sawi mai mai zawk tih kha rilru a awm thei bawk a ni. Ka thil sawi leh zawhna thenkhat min chhanna chu heng te hi a ni. Pakhatna, inkhawm hlana Pastor Quarters rawk a nih thu-ah anmahni chhungkua in rinhlelh leh mimal hming hmera report an nei lo. Pahnihna, Quarters rawktu hi choka chhak lam ventilation atang hian a lut ngei tih a sawi a, hmun dang luh theihna dang a awm lo. Hei hi chu ka hmuh dan chiah a ni. Pathumna, Quarters rawktu hian kumin thal March thla tawp lama quarters rawng hnawih a nih dawn a, rawtlawn an lei chu ventilation luh nan a hmang tangkai tih a sawi bawk. Chutichuan, he quarters rawktu hian pastor quarters hi a hrechiang thawkhat niin a lang a, nangmahni chhung hnai awr in ina lo chuang kai tawh thin leh inchhungkaw khawsak dan hrechiang an ni thei angem tia ka zawhna chu chutiang mi han rinhlelh tur chu ka hre mai lo va. Bakah inleng hi hmun dang atangin kan nei ngai meuh lo tiin min chhang bawk. Comment. Khami chungchang a sawi tak kha pastor tawngkam a ni a, chuvangin pastor pawh hianin an lo len ngai loh thu te pawh a sawi a ni. Amah hrechiangtu leh kawmneltua pastor quarter a leng lut fo thin a nih hmel a, hetia pastor quarter hrechiangtu tan loh chuanin. An ventilation an luh dan ril lutuk te khatiang kha thil theih loh tluk a ni pastor lo hre thang a lo kawm nel fo tawh thin an nih hmel a ni. Quarters chhak lam sira ventilation hi thil ru thang tan chuan luh harsa lutuk niin a lang lova, tlangval satliah tan pawh thil harsa a ni lo. Chutih rual chuan a chhung lam hi chhuar siam hnan a ni a, a awmzia hre chiang sa tan lo chuan buaithlak ve thei tho tura ngaih a ni. Rutlawn fit 15 atanga 20 hi Pastor Quarters leh Biakin inkarah dah a ni a, Biakin kawt atang hian a lang chiang hle. Mahse hemi zan hian chhangchhe deuh Biakin kawta naupang chhuahpui an awm lo a ni maithei. Pastor Quarters hi Biakin nen inthenawm chiah a ni a, Pastor kawt zawl a. Amaherawhchu Uaimate khan an thupawrh rawn post ah khanin pawisa pawh an hmuh chhuah thu rawn sawi a, an dawp a. Anmahni ruk ngei anih thu te pawh rawn sawi a nia kumpuan kumpuan duty te tho a nia uaimi te thuchhuah rawn siam tu te kha tiin thenkhat chuan an rawn sawi bawk a hrechiang tu nia insawi ten khatia inpuan vek hnu pawisa an hmuh chhuah tawh hnu khan engvangin nge an vuak hlum kher tum reng avang vuak hlum vuak hlum chu a ni thei mai ang em tih chu rilru ah a awm rum rum a ni. Tang hian biakin panna step tawi te a awm bawk. Tuna pastor te chenna floor chauh hi chiam pum a ni a, kan sawi tak ventilation atang chauh lo hi chuan misual tan pawh luh ngaihna a awm lo a ni. Thil rutu hi hei ina kal ngai miah lo ni ta se, pastor quarters bul chiah in hi enthlak theihna remchang awm chhun chu a ni. He in hi ruih nana hman theih thil thenkhat zawrhna hmun niin an sawi a. Hemi zan pawh hian David-a te thian tun hian chak khai dap nan an hmang ngei tih pawh a khawmite chuan an sawi bawk. Awle, khami chin khan ni rih phawt teh se, i ngaihdan te comment section lamah rawn sawi ve dawn nia.